Kum 1999 kum lai hawl vel niin ka hria. Tha lai tui harsat lai tak a ni a, kan khua hi Lallen khua niin Teirei hnar hi kan khaw bul mai a ni a, tunlai angin tui point leh connection engmah a la awm lova, keini naupang mai tan kha chuan tui connection awmzia pawh kan hrethiam lo nasa mai. School kan han kal a, kar tawp inrinni kan nghak hlel thei hle a, a chhan chu Teirei luiah insuk pahin tui chen kan chak em thin vang a ni. Lui lian tak tih a sawi tur ni lo mahse a nuam hi kan ti em em mai a, Teirei kamah hian ka pa u te hian leilet neiin insuk pho nan kan hmang thin a, a phur fal deuh leh keini aia u te phei chuan volleyball net te kengin ball an beng thin a, kal pawh kan thahnem thei ngei mai. Teirei lui hian zun a nei tlat pek a nih chu. Awle, kan thupuiah lut dawn ila, exam chawlh lai a ni a, zanah thiante nen inhmukhawm vein Teirei luiah insuk pah a tui cheng tura kal ho turin ro kan rel ve a, kan phur tlang kher mai. A tukhua a lo varin chaw eikhamah hma takin kan innghak khawm a, mipa hi pathum, kei leh Tluangmawia leh Lalchhanchhuah te chiah kan kal a, a bak zawng chu hmeichhia an ni. Kan vaiin mi 20 dawn chu kan ni ngei ang. Phur takin Teirei lam panin kan liam thla diak a. Kan insukna hi Pu Biaksanga kai an ti mai a. Pu Biaksanga chu ka pa u Teirei kama leilet nei ka tih tawh kha. A kam lehlam hi Dampa Sanctuary a ni a. Teirei kama leilet a neih avangin Pu Biaksanga kai an ti mai thin a ni. Kan thian thenkhat hmeichhe ho chu a chhak lam in auh phak lohna ah tui cheng turin an chho diah diah a, an tui chen tumna lai hi Pu Kunga tlakna li a ni a, chumi bul chiah chu hmeichhe li an ti mai thin a, midang ho pawh chutah chuan an insu nual bawk a, chung zingah chuan ka nutei ka nu nau fanu pawh a tel ve bawk a ni. An insuk zawh chuan pum changel phuar khawm chungah chuan ka nutei fanu chu chuangin nuam a tiin a thiante nen chuan an hlim tlang dar dar hle mai a. An han inkar kual vel a, hlim deuha an nuih dar dar lai chuan an chuana pum chu a let ta thut mai a, tuiah chuan a tla chu a ni nghal mai a. An piah a insum midang lo awm ve te chu hmanhmawh takin kan awmna lamah an rawn tlan thla in min rawn au va, Lalri i tuiah a tla tiin an rawn au vak vak mai a, chutah hmanhmawh takin kan tui cheng lai chu chhuakin kan tlan chho ve nghal a. Tihian kan sawi tih ang, naupang kum 12 mi vel chauh ka la ni a, tui chen nuam ti viau ni ti lo chuan hleuh hi ka la thiam ve miah lo va, chutiang bawkin ka kalpui Tluangmawia leh Lalchhanchhuah te pawh khan an thiam bik chuang lo. Lalri i tui tla chhan tur pawhin tih theih kan va nei tlem hlawm tak. Mipa ho zingah khan ka naupang ber nghe nghe a, ka tan phei chuan kawng a bo map mai ni. Mahse, tui a tla kha ka nutei fanu ka unau nu a ni miau bawk si. Kan han thleng chho va, ni thuk lai takah chuan mithi tawh ang maiin a lo lang a. A che miah tawh lo, tuiah a pil thla riai riai hian ka hria. Hmeichhe dang awm ve ho chu an lo rak chel chul hlawm bawk a, kan mang ang tlang tak zet a ni. Mahse, tumah chhan tura lut ngam kan awm lo. A thuk phian mai si a. Keini naupang tan phei chuan kan ban pil leh hlam chan ve chu a ni ngei ang. Limawng hi dum hlang a lo ni leh zel bawk nen, a va mang an thlak vawng vawng em. Tichuan, mak deuh maiin ka rilruah chuan thih leh thih ka nau a ni a, ka zuang lut tur a ni tiin ka inti pachang chawp a. Midang chuan ka chetsual an hlauh avangin ti lo turin min lo ti bawk a, mahse chhan ngei ka duh avangin zuan thlak ve ngei chu ka tum fan tho. Ka hak lai pawh phelh ta lo chuan ka zuang lut ve ta rawi a, tui hleuh ka la thiam lo ka tih kha engtin tin emaw ka inhai phei ve mai a, mak ka tih tawp theih loh chu lungpui chungah ka va ding tlat mai a nih chu. Lungpui hi a awm kan hre ngai lo, a chhan chu a hnuai hi dum a ni kan tih tawh kha. Tichuan Lalrimawi chu ka pawm thei ta a, ka rawn theh phei anga lo man ang che u ka ti a, theh phei pahin ka zuang phei pah bawk a, kei tui hleuh thiam ta si lo chu ka tla zui chu a ni ve nghal a, ka inhai buai hle a. Ka thiante chuan mau an rawn hawlh lut a, Man rawh, man rawh, vuan rawh tiin an lo au chel chul bawk a. Ka nau chu vau kamah an lo hnuk chhuak thei tawh a, mahse kei ka tal buai tak si ah chuan Lalri pawh an buaipui zui hlei thei bik lo. Tichuan rilru fim pu hram hramin mau chu ka man fuh ta hlauh mai a, thlah thei ka ni tawh lo, bakah ka hah lutuk tawh. Tichuan min han pawt chhuak ta a, Lalri chu kan buaipui zui a, a pumah te kan nem a, Tih vak ngaihna kan hre hlawm bawk si lo, a rawn tawng vai a, ka thih hunah engtin nge in ti ang tih te a sawi zawng zawng kha ka hre ta mai lo. Ka ding hluai a, a kam lehlam a awm te pawh chu auvin tawngtai nghal rawh u tiin kan au va, anni pawhin theih tawp chhuahin Pathian an au va, keilah mittui nen ka nau chu ka en tlawk tlawk a. A thi mai dawn hian ka hre tawh, ka beisei tawh lo. Ka thiante chuan a pumah te an lo nam reng bawk a, kan va mang ang tehlul em. Mahse, kan Pathian tlai ngai lo chuan a khawngaihna leh hmangaihna avangin a nunna min pe let leh ta. Zan a lo ni a, kan hun hman dan te zawng zawng ka ngaihtuah let a, ka hlau va, ka muhil thei lo chuan ka pa ka kai tho va, ka muhil thei lo ka hlau ka ti a, ka pa chuan Chawhtawlh ah tui dah la i ke va ti huh rawh min ti a, a sawi ang chuan ka va ti a, ka muhil thei chuang lo va, mahse a hnuah chuan min chhawk ve ngei aniang. Tichuan hun a kal zel a, Lalrimawi ngei pawh lo nula ve zelin tunah chuan pasal fanau duhawm tak te neiin chhungkua hlim takin Lallenah an khawsa ve mek a ni. Heng thil hi kan tarlan ve duhna chhan pawh kha hun laia Primary Head Teacher Pu Rosema tunah chuan min boral san tawh a, ani kha a tukah rawn lengin interview min nei ve ta ngei a, Vanglaini chanchinbu ah a chhuah ve nghe nghe a ni. Chanchinbu hiala ka hming an chuang ve ta kha nuam hi ka ti khawp a, Vanglaini chanchinbu chu keng kualin ka hmuh apiang te ka chhiar tir ve zel kha a nia, ka la hre reng mai. Tichuan, kan chanchin hi engtik kum kha nge ka hre ta lo, Kristian naupang chanchinbu ah chhuah a ni ve nghe nghe bawk. Khang hun te kha ka chhui kir a, a hun laiin buaiin mang ang viau mah ila, a lunglen thlak ve reuh em a, kimchang lo tak chungin kan ziak ve rawih a ni e.